Ani ero chuan mihring tih theilo hi Pathian chuan ati theia sin a tia. Asin in tlan na chuan BTTS kan chang tu pa ber sawian lo langa dodi level thing to in Flame Emperor tia hriat ani apu master yau chen nen chess game chi khat an khel mek ani helai anom na mun hi sawenan dochi continent achu san nuwa ramro puizo the great thousand wall athen nuwa asiam endless fire domain ani ole tuna chuan the great ruler season 2 episode 1 hi abul tanan han thir ho donila episode 1 na hi episode songa pathum na ti ani bokani he series a hian mithare ni chuan season 1 event na support donia ka channel playlist a hian a ome ti chuan sawen le master yau chen ten game an khelai chuan master yau chen chuan sawen hian thil engemo angai tu ti a hmuwa thilpoi mo tak soi adu wangin sawianan asom ni in a hria sawian chuan tunhaya loklan ta chuan harsatna lian tak an tok ti a hriat thu a soya an mani tranpuya du ani loklan chu kan chang tunu ber loli te klan kha ani yauchen chuan the great thousand wala hian ancient clan panga gold clan pali le clan thil te theidang tam tak an om ti a soi fia eng clan po in chan tam tak awangin buan an tok thei ani namthen khat phei chu an hmel ma ten an nuai chibit vek thei bok lua gold clan le su gold clan te hi kumsang chuang chet an in bei to a engtika ema pakhat jok jok chu an la tlom ngei don ani gold clan pakhat a lu thia ani chuan namchak tak tak tam tak an lo chuak anga in ton na sa jok a chuak zui anga ti a sawian hian lua clan hi puya duwa a chan chu great thousand wala thentir khan lua tian sen lua clan ancestor chuan alo puyani sawian chuan master yau chen hne na thuron adila ma se yau chen chuan tuna sawian din huna wang hian ama inrol hi arem lo len in angai ma se thutluk na chu ama siam tur ani ti a hrila sawian hi the great thousand wala hian Flame Emperor tia hriat lar ni in a hming thang hlea a level po hi level sang ber dot tu the great ruler hnuai chi saint great heavenly sovereign lead station ni to ani sawian hian a master soitum chu a hre thiam hle luaklan chu engtin mo tak pui chu atumani chumi hnuah chuan a sin chu Mu Chen luali le zirlai dangte omna academia a engkhak ta ani tuna chuan season 1 a an hmel lan da nen adang lam hle a Mu Chen le luali te po an hmel tha to hle chen mu le mu feng yang te po an ombok ani lo man ro pui takin lo man dong tu tur a nga awangin zirlai te chu an phur hle he inel na hi history a harsa ber turnia soyani sky ranking heavenly ranking lisa an ranking din hunpo he hian a hril don ani reilote academy hruai tu te chu port latangin an ron chuaka zirlai zongjong in za takin chibayan lo buk ani in elna tel tur zongjong an kim vek to awangin tuna chuan spiritual enlightenment don theinan hunrem chang an nei ta a hunting competition chu ain tran don ta ani academy elder chuan zirlai te chu academy ro puina hum him turin a hrila he inki siang result hian top 5 academy zinga eng academy nge chungnung berti a relang in elna hnung bera khan an academy chu a hnoi bera an oma academy ro pui panga zinga an hmun an hum him theile theilo chu zirlai te chunga ain ngat vek ani zirlai then khat chuan hnen an chang nge yang ti an ringtlata ma se an academy a hian zirlai genius tia soitur an nei ri lawani academy dangero chuan genius tam tak an nei thum tunhaya zirlai thiam tak tak chher chuak ma se an zinga then khat chu an hmel malian ber demon palace in an thatna sa hle ani chu thilrap thlak tak chu thlengai lo se chuan academy hi he inti siakna hen achung bera an om thei nge yang he academy hi kumsang tam tak alo om to a harsna tam tak an paltang to bok zirlai te chuan eng ang harsat na po ma chon ngai se an hlau ngai lovanga
academy ro puina an hum himang ti an soi sap sapa chuti lai chun academy veng tu lord beming long kun chuan hunting wara result ro pui tak nei piang te hne na spiritual enlightenment lo man chu mimal takin pek atiamani loli chuan hello man hi spiritual ena an omlaya an inti siakna lo man ain aro puisok ni inangaya achan chu lord beming long kun hne na tanga dareka lo chuak ani wangani Mu Chen po hian he hunrem chang hi ahman tangkai angai ti hra chiang hle spiritual enlightenment adong ani chuan achakna na chatakin apung hal thei don ani ma se Mu Chen chau hi spiritual enlightenment lo man du tu ani lo senior zirlai tam takin don ngei an du ve bo punishment hola general ro pui pathum te an be ma in spiritual crystal tam tak an khol khom angai don ani revok lawa chuan hunting war chu official takin an tran ta a zirlai zongjong chu spiritual light wala tiran ni he mun hi spiritual bis sak tak takin akhatani spiritual crystal khol khom tamber top 3 ta chuan general ro pui pathum challenge theina tur dikna an hlo chuak don ani ama ero chu challenge a an chaklau chuan an team pumpuin spiritual enlightenment lo man ton theina hun an hlo don ani Mu Chen hian mi zongjong hi hun shrang shranga teleport an ni ti a hria zandu masaber chu luali ani chuti rual chuan luali chuan tu ematran puina nge na au thoma hreta a Mu Chen a team member pakhat sulingar chu poldangin an lo mana an lo ti du da me kani Mu Chen omna hriat tuin an lo do pa sulingar chuan hlimna taka tuara ma se engma a hriat big lo thua hrila mel ma de chuan thimrim takin tha me en tum ma se an be ma lok hian luali aron thlenga ron chan chuak ta ani an ho tu pa ber hi yaw chuan an in fiam pui me me thua hrila ma se luali chuan a ring lo a thian nu chu thlengman lo se chuan an that nge yang ti a hria chu misual pol chuan luali chu an hual veka Mu Chen a lo kala an ma thing thria akuna khongai na adil chawin an chu tir don ti an soya luali hian zirlai dangte hnen na tangin spiritual crystal ala theilo ti a hria an ma ni a be chuan hun a khoral mai mai don ani ma se hmel ma di chuan kalti an du lawa an zuya an be zui zel luali tan chun che ta har sa hlea a chan chu a be let lai hian a thian nu sulingar hiam tur chu a hum himangai ani in be na chatak a chuak zui zela luali hi a chak to hlea an attack zongjong chu ol sam takin a block feka a be let zui bo ma se hi yaw chuan luali chu a hliam taklat mai a hliam satlia lo poison ani tuna chuan poison a taksa alu to awangin luali din hun chu a cheta hlea melma te chuan an hual vek to bo hi yaw chuan a thu soi oi chuan a khongai don ti a soya Mu Chen an lo thlen huna a chhuah don ti a sei bo ma se luali chuan a ngai poi mo lawa a beilet thu ta puak khuna sa tak siamin rang takin lai hmuna tang chuan a chuaka sulingar chu a tlan bo puita ani melma te chuan an hu zui lawa luali le sulingar de chu puk chunga anin thup ta luali chu a thin rim hle a chan chu melma ten sulingar an mani academia mi nge an sei sak wang le ama an bei wang ani luali hian academy ho tu ten he thil hi an thriat chun shrem an ni nge yang atia luali po hian engwang nge Mu Chen chu mu an du em ti angai tu abok hi yaw kha an academia heavenly ranking li sa palina ania suzon kha adua ma se suzon khan Mu Chen ngai saknia a hriat awangin Mu Chen hi a hohle ani revak lo nuwa puk bula chu mi pakhatin thoma ron neya luali chu film kur hle ma se wa nei thak takin Mu Chen a lo nia luali in be alo tum tamai chu Mu Chen chuan makati hle chuta luali a in hliam ti a hmu chuan a boi hle a luali chuan antidote pila ei to awangin lungai lo turina hril ma se he hi dot mai ani poison hi ani na taka chuan a hlom hle a taksa ati chheme kani a taksa ati chheme kani chuta Mu Chen chuan luali te lo beitu chu hi yaw le apol te ani ti a hriat chuan a thin rim hle a Mu Chen chuan he thil hi yaw te ruah na sa ani ti a hrenga la luali chuan a thamuana tuna chuan spiritual enlightenment lo man don phak chu an ngai to ber tur ani atia luali chuan
Mu Chen hian he hunrem chang poimo tak hi lo se adu ani Mu Chen chuan luali chu akua a chan chu angai to em wang ani thangani mei thei ti shema se hi yo ma chhun tura kalatuma luali taksa poison om pai chuna tur antidote la ka tumani achu mai Mu Chen chuan luali hne na chulingar hiam chu uluk takalo enkol turina ngen boka mel mate chu ama ngein anga chhon ton ti soin achuak ta chumi hnuah chuan a sin chu hi yaw te omna a in thlaka hi yaw chu a thin rim hlea a chan chu hliam tur luali te chu ala hmu lo wang ani academy hruai tu te hne na an soi chuak meng ti a hlau hle bo chuti lai tak chuan Mu Chen chu aron lang thuta aron pei zui ngal atum chu a chiang hle hi yaw hnia luali poison paina tur antidote mu adu ani Mu Chen lo thlen me chuan mel mate chuan kongtin renga tangin an ron pei ta a an hwal vek chung point Mu Chen hian olsam takin an attack zong chu a block fek theya olsam takin a hne bok zilai pakhat chuan spiritual beast chak tak a ko chuaka ma se Mu Chen chuan harsat na omlovin a spear mangin a vai dar ngal veka chirang takani Mu Chen an hi yaw le a polte a bei lai hian luali le hliam tur sulingar te chuan Mu Chen an in thiar film tura a hril chung point pui atum ta ani Mu Chen chuan hi yaw chu antidote chu hlan turin atia ma se hi yaw chu na du lo Mu Chen hne na chun a thei chun tharum hmanga la turin a hrila a soi ang chun Mu Chen chuan rangdu tukin a char zui ngal ma se hi yaw po hi thil ti thei takania Mu Chen attack na tak chu alo block saka hi yaw chuan engwangin nge Northern Spiritual Academy Bekang Academy hian Mu Chen hum him tumin nasa takin an bei tia zota chuti lai tak chuan Mu Chen chuan hi yaw hian arukin academy dang azom ti a hret chuak zui bok academy hruai tu ten an hriat chu chuan no chu ani nge yang ti asoi ma se hi yaw chuan asoi chu angai saklo Mu Chen chu a bei le a tuna chuan Bekang Academy chu academy ro pui panga zinga a chaklo ber ni in asoi chu wang chuan academy dang ain resource adong claim zok ani chu wang chuan hlok na tam zok mu tumin azomani ti asoi hi yaw chuan bei pa in cultivator chuan an chak thei dan tur chau an ngai tua tur ani ati boka academy hming that na hum him an tum na chu anui zat hle bok Northern Haven Spiritual Academy tlak china chan chu an dan hluilu tuk an hman reng wang ani ti asoi Mu Chen chuan atu sei chu angai saklawa a bei zui vele a hi yaw hian a technique chak ber zinga mi a hmang ta a Mu Chen chu leilama a tla a slash attack chak tak chuan Mu Chen chu suzuin a first chu ana rem hle chuti lai tak chuan luali le sulingar da chu anon thleng ve chi a luali chuan Mu Chen chu angai tu hle ma se Mu Chen chu hliam tur lawin alo ding renga hi yaw laka a thin rim hle a an academy ngai po a phatsan wang ani Mu Chen chuan thunder body technique chu activate ta a chu mu chuan hi yaw chu amang ang hle an academia number 1 sinkang sin point he technique hi athiam theilo engtin nge Mu Chen hian aman thei ti a thiam lo ani thunder gold body hi a chakle ti chu rin thei ani hi yaw chuan panstang tak pe in a hnek zot zota ma se chu chuan omzia pakhat ma anei lo Mu Chen chu ading top ringata chumi hnuah Mu Chen chuan ka hunani veta ti in a hmaya na lutuk tak main a hnek ta sia mai hlaltuk tak mai a thlok von maya Mu Chen chuan rang taka zuin a sei sa zui shrep bok heti la hian sulingar chu alo phur hle a he technique mang hian Mu Chen hian olsam takin hi yaw a hne nge ring hi yaw hian Mu Chen a thunder god body hi ala fam kim lo ti a hria chu wangin chakna chance ala nei yang ti ringin divine crane technique amang ve ta a spiritual beast ranking lisa somni parukna spiritual beast chu a ko chuaka ma se Mu Chen chuan a hlau ther telo ama po chuan a jiu yu bird rank som pakhana chu a ko chuak ve ngala chung an spiritual beast ta chu in su in pok na lutuk tak me chuak zui ngal chu pok ina a ngonga re nu chuan Mu Chen chuan hi yaw chu alo ram pet ran to a hi yaw chu a tlom chiang hle chuta a top nan ti in pansnal tuk tak mai a pezui le a episode chu heta hian a top ta ani
episode in tranna chuan sawian le afanu siau te an lo langa sawian chuan afanu abula alo kalamu chuan mak ati hlea achan chu anu khwi medusa hena chuan amamo ang cultivation level a thlen ma chuan a thua san don lo ti anu hena alo tiam to awanga ni siau chuan grandpa tia a ko master Mu Chen chu atiam heavenly pil chu peturin angena mase master Mu Chen chuan pek atum lo lai hmun atang chuan a chuak ngal deya siau chu a thin rim hle a chan chu a hmu ve le apu chu a chhuah dei fo thin wang ani siau chuan ui komati hle a chung te ta na man ai chuan rohlu tam tak von that ta chu om zanei lo ani ti a soi a chan dik tak chu siau hian master Mu Chen a dam do hlu tak le rohlu tam zok chu a man zo sak vek to wang ani siau in a pu le a pa thil lo soi dun chu enge ni ti a zo chuan sawian chuan atan na phurom tak me nei thu a lo hrila chu hria chuan siau chu a hlim hle ma se a hlimna chuan re dai lo a chan chu anu queen medusa chuan rala tang chuan level 10 earth sovereign level a thlen masak photo chuan pon lamba chhu arem ti lo thu a lo sei le a zom lo ani chuan kumthum chungut endless fire domain a pon chuak thelawin shrem ani don ti a hril sawian po chuan medusa mi ji a hriat chian ema wangin anu bula hole mei turin a hrila siau chuan anu khir ji a soya anu pakhat zok zunarin aduat fe zok thu a sei sawian chuan anu diam pui meya chuta asin churon in thlakin zilai zong te chuan hi yawa thi thuan lo hria hi yaw chu an academy phatsan tu alo nireng ti an thre chuan mak an ti in an rilru a boy hlom hle a chan chu punishment hola general chak pathum te kha sen kang sen le li zon tong te ba ka tuin nge beita angti anin zot hloma sen kang sen le li zon tong te la chu spiritual king an beina lama khan an hliam na sa hle to ani tuna hian zirlai chak big pani chawan om to awangin mi zong be se na chu Mu Chen na chu nga ain ngat ta ani ma se van doi thla takin Mu Chen hian spiritual crystal anei tlem ber awangin general pathum te kha wa chaw challenge ve ngot po atan thil harsa tak ani tlatani northern havens academy hall a chuan elder ho chu sen academy che dan wang chuan an thin rim hle a chan chu hi yaw kha an academy an lo la lu reng ani ti an hriat chhuwa wang ani elder pakhat chuan engthil chian nge an tum ti hriat na chui zui rota ma se elder then kha chuan fiatna tlinga om lo awangin va chui zui va kha om zia om lo hle in an hria ti chuan elder ho chuan hi yawa thi ta ka wangin academy hruai tu hne na zirlai thar te chawlu phalna spiritual enlightenment pik chu dairaga honsak mei turin an tia hi academy panga 5 red academy zinga an academy hming chiat na laka an humhim thena kong om chun ani tlatani hunting competition an neya hian general pathum te ma chhon tura chak tok mi pahni chawan om towa lezon tong le sen kang sen te chawan ni hi yawa thi towa sen kang sen la ahma in molong ji a beina hliam na tak atuara hliam satlia ni rawin poison ani awangin a hliam adam mei theilo tuna an academy number 1 ni ma se general te be turin a chak tok ri lo hle ani chuwang chuan Mu Chen chau hi an be se na nei chun ani ta Mu Chen da hian thiam na nga hle ma se spiritual crystal anei tlem ema wangin general pathum te be phatura crystal khom tam si nga top 3 alan hmel si lawa zirlai te tan enlightenment peak a lu chu thil the ani don lo enlightenment peak a an lu lo chuan an chakna an tipung thei lawanga academy panga in elna lo om tura among pha ani le nge yang academy hruai tu chuan an tin mun chu a hra thiam hleya ma se in elna kalphung chu khak the ani lo thu a sei thung Mu Chenan general te be thei tura rem chang a hmu le hmu lo chu ama kuta ain ngatani a lo tia chuta thatang tak liam ta thil thlang lo langa Mu Chenan thunder arena a thapui thoa alo in train na sa hle lai kan hmu ani chumi hnuah chuan a sit in thak le ngalin loli chuan hi yawan Mu Chen alo bitum tlak thin chan kha zizun na enrol wang ani ti a hra thiama Mu Chen chuan hunting competition a zo huna ala ching fel vek don ti a soy ani zizun ho te hi Mu Chen hian
spiritual len an omlai khan tha saktawin spiritual len atanga no cho hialania jizuan hian Mu Chen hi tha dan adap renga an sein academia hi yaw po lutu ra som tu ani luali taksa tur poison ompo abode ovek to a chumi hnu chuan hun nuam le muan tak an hmang dung tari ani luali chu a hnu deuh chuan alungai dewa a chan chu tun din hmuna spiritual crystal khol tlem ber an lani wang ani ma se Mu Chen hian ro manna lian tak aneya chu spiritual king vat ne ani spiritual king omna hmuna chuan rang takin an kalta a lai hunan thlen chuan mi pahnih hian an lo bei meka spiritual king chu an rin phak bakin lo chakani Mu Chen chu a hun taka a thlenga chung mi pahnih te chu hmun hima hruin chol hadam turin a hrila King San chuan spiritual king chu level 7 early stage lai a thlen to awangin film khur turin a hril zui bok Mu Chen hian a hlom zia hra thiam ma se chakna chansa nei ring Thunder God body a man chuan a cultivation chuan level 6 early stage a thleng theya chu ba ka a body chu a fein a chak hle bok don ani Mu Chen le duali te chuan spiritual king omna lam chu an panta a spiritual king chuan anomna chu a hrengal a ron be ngala hi yaw ang vela chakna nei ani awangin Mu Chen hian ne thenge a in ring hle Mu Chen le luali te chuan spiritual king bena chu an bum thei zela counter attack eng mozat an nei zui bok ma se spiritual king chuan olsam takin a block saka rang takin upper hand aneya Mu Chen te pahnih chu an tol le dora spiritual king hi lian tak ni ma se maktak main a cherang hlea cherang view ma se Mu Chen chun attack na hun ram chang a mu hlowa ma se chuwa attack chu a tok lo na sa hle spiritual king laka chun omzia a nei lo hle ani Mu Chen chun reilo te a thil maktak a muta a spiritual king hian an mani a nei vak du tlat lo Mu Chen chun a chan chu a hre chiang hle a apuk chunga hian spiritual king hian thil enge mahum him anei an nge yang ti a hre thiama Mu Chen chun ro mana asiam ngala spiritual king hian a be chun zom zel lai Mu Chen le loli te chun chu hunram chang chu mangin puk chunga chun an lut ngala chu mu chun spiritual king chu a thin rim hlea rang takin a zui ta a puk chunga chun spiritual crystal tam tak an mu chuaka ma se heng crystal zong hi ranking sang pathuma an lu theina turin ala tling tok lo puk chunga chuan spiritual king chu ron thlengin Mu Chen te chu aron bei zui le ta a Mu Chen chuan luali hna spiritual king a bei let line spiritual crystal atam the ang ber lo la khom turin a hrela a soi chu zomin luali chuan rang takin crystal te chu ala khom ngala I absorb lai chuan Mu Chen chuan spiritual king chak tak pe na chu tuarin a bei let na sa hle chuta spiritual king chuan a target chu thakin luali chu a beita a ran takin Mu Chen chuan luali chu aron pui le wata an pahnih chuan an bei dun ta ani reife an bei hnu chuan spiritual king chu an hne ta ama ero chu hne na chu a dai rei lo spiritual crystal te hian spiritual king chakna chu an siam thale theya spiritual king chu rang takin ron dam le a ma se chu beitum to lowin spiritual crystal tam tak an la khom to awangin Mu Chen le luali te chuan tan chu an tuma ma se chu spiritual king chuan arem ti lo na sa hle a ma zong aya na sa zokin a bei le a luali chu din hun hlom taka ada ma se Mu Chen chuan rang takin aveng hima tan chu the ani lo awangin vai khadang bei dun le an tum ta ani Mu Chen an luali a thlop line luali chun attack rang takaneya ma se spiritual king taksa chu a khau hle ti a chiang a attack na chun omzia anei lo hle ani chuta Mu Chen chuan luali chu demon lotus formation a boss sai line spiritual king chu lo dang tlat turin na nge na luali chuan Mu Chen an hun anei theinan a main a beita a chuti lai tak chuan sen kang sen le li zuan tong te chu an ron thlenga Mu Chen le luali te thodun na anti buai mai don nia an in thria ta wangin in rol lawan tu mani
luali hian Mu Chen chu attack thei zong laka ahum him zela Mu Chen ro chuan formation zo felvat atum chu spiritual king chuan muin Mu Chen thil ti tum chu a hre chuaka dang turin a pan ngala ma se Mu Chen chuan technique dang activate thutin spiritual king chu ati top ngala spiritual king chu a thinrim chu sawa thinrim na awangin ataksa chu asen ta vekani luali chuan Mu Chen hum him turin malama pan le a lua short river slash mangin spiritual king chu ahma chonta ani chuti lai chuan Mu Chen chuan a formation chu a zo felta a lotling takin demon lotus level 4 spiritual formation chaktak asiam ta ani mase Mu Chen an pakhat mai ni lo demon lotus pahni asiam an mu chuan lo phuntu te chuan mak an ti hlom hle luali chuan spiritual king beina chu anorlet ngata chuti lai chuan Mu Chen chuan demon lotus pahni chu aron chua ve thung chung beina hlom le chaktak chu spiritual king chuan ado hne lawa athita ani chuan Mu chuan sen kang sen le lizon tong te chuan mak an ti zual hle a Mu Chen point makati hle achan chu level 5 spiritual formation thil ti thena mangin formation asiam ni in lang chuti la chuan punishment hola challenge arena a general pathum te chuan challenger te lo thlen hun an ngak reng ani in el na hi a hlim le zual don ni in an ngai anni hi northern academia senior ven him na thok tu te an nia an level hi level 7 an thleng vek to ani Mu Chen ten spiritual king an tha nu chuan spiritual crystal chu an mamo angzat an hnuwa Mu Chen hi general pathum te ma chhon thei turin atlingta ani hun rei lo te chunga tianga Mu Chen alo chak chhota hi mi zong in mak an ti hle tuna chuan spiritual enlightenment pik than theina tur beiseina a oman ringta ani theng tur chuan general pathum te hi an hne angai dona Mu Chen le sen kang sen le lizon tong te hian three generals hi an hne ani chuan an chakna hi academy zirlai pumpuin an hlok pui don bokani he thu hian zirlai zong chu atilom hle a abik takin Mu Chen an spiritual king thil thei tak a hne ti an hriat nuwa ti chuan Mu Chen chu a senior pahnih te chuan an lom pui hle a chuta lizon tong chuan thil poimo tak sei pui tur a nei thu a hril zui general pathum te an ma chhon tu te chu a hril fia gutian ian hi an mani ang bokin level 7 early stage a oma insuala han in bevel nuam ti em ani tian ian spiritual art chaktak a mangani atia midang le chu zo king san ani a great haven magic technique a manga cultivation level in anga chuan tu main an hne theilo thluka ni ati ani po chu level 7 early stage thawani atia an pathum zinga hian linzeng hi achak bera an hun line heavenly ranking a number 1 na ania level 7 middle stage a thleng to bok sen kang sen tuna number 1 le dizon tong tuna number 2 te chuan an beite hne ngei turin an thei top an chho don ti an soya an hne ngei an ring bok abak chu Mu Chen a hna ikuta ain ngatang an ti a nena an changlawani chuan 5 grade academy tha panga te in elna lo om le tur chu an tan a harsa zual hle dona elder ten an sei to angin dana om miawa an hne lo chuan an chakna pun na tur enlightenment pika an kal thei don lowani chu tiangani chuan academy panga zinga among pha chu an chan le turani don Mu Chen hian apoimo zi a hra thiama a senior te chu ama ring turin angena sen kang sen chuan Mu Chen hna pressure in pelo turin a hrila atlo mangai ani point 2 main andem don lo ti a soibo tuna Mu Chen a chakna hi level 5 late stage ania a lightning body mangin level 6 early stage a akai sang theiani ma se level 7 be po ni se a theina tam tak wang hian ai level sang po a hne theiani hi yaw a hne dana khan kan hre thiam ome ti chuan Mu Chen chuan hi yaw chungchanga khan zizuan na enroll ti a soi chuaka spiritual academy competition lo om tura zizuan nen an kar aching fel don ti in ring tok takina tiamani academy ta nemo ami malphu balak na tur emo po ni se a chakna zong nen a beidon ti in ring tok setin a soi le a senior te chuan hi yaw le spiritual king a hne to awangin
achunga rin na nga an tumani an soi ho nuwa Mu Chen chuan a lightning technique chu a training chun zom zela reivak lawa chuan luali chuan kem chunga kalkwal pui alo soma Mu Chen hena general challenge tura tinglo zirlai ten an spiritual crystal mangin spiritual enlightenment pika an lut ve thei ti a hrila spiritual crystal nei tlem deuh te chuan midang ta an leisak thei bawk ati chuti lai chuan Mu Chen te bula chuan zirlai tam tak an lo pung khoma lom thuan ron soya Mu Chen chuan lom pui hle bawk Mu Chen hian mi zong zong hena in beina lo tura hena a chan ngei tur thu atiam ani chumi hnuah Mu Chen chuan a phur chu ri thlema se luali hena atana ni chuan a bei dongai lwang ti a hrila chuti lai chuan luali chuan an bula chakna danglam bik a hre theia Mu Chen po chu chuan ati boi hle an pahnih chuan chu feeling chu an zuya zirlai pakhat enkol dorte takte pakhata chuan an thlenga zirlai hian Mu Chen chu a hre chiang hlea a thil zor hian general pathum te hne na konga a pui thei ti rin tlak takin a soi luali chuan thil zor zinga lungmak tak mai a hmuwa a hlu hle ti a hria sumdong chuan a pu in lualrin sa a hmu ti a soi fia Mu Chen le luali te hi kapul an ni awangin sumdong chuan spiritual stones makta duai ni in a pek phal thu a hrila ngai sak lo darin Mu Chen te chuan palsun an tuma sumdong chuan rang takin aman chu ati hniam ngala reivak lawa phei chuan spiritual stone nuai ni chau a thlen thlengin ati hniama Mu Chen chuan a lei sakta ani zirlai dang chuan mak an lo ti hlea a discount na salutuk chu an lo sei sela luali chuan engwangin nge Mu Chen hian a hlutna po a hriat lo lung pakhat leinan sum tam tak a sem tu ti a zota Mu Chen chuan atan engkim ti sak adu thu a hrilani luali chuan lung an dei hi ani na taka chuan thil man to tak ani ti a soi fia lung hi unforced divine stone ania lua divine sword seal ma saber hon na tura thil hlu mu turwang takani ati luali chuan seizamin apuin divine sword chunga seal pathuma da ti soin lua divine clan humhim na mo phurna aro chun theinan pakhate te a ati chiat angai ti asoya ma se ma seal ma saber ti chiat atum tum chuan a hlo cham chiang hlea lokana akir le humpo a hnai to hle ti asei bo chu thu hre chuan Mu Chen chuan luali chumuang chang hin a kwa chutiang phur ri tak chu ama chawin a phur tir ngai lawang ti atiama ama hum him thei tur khopa thil ti theina anei hma lo chuan saksok tura a beisel tur thu atiamani luali chuan Mu Chen hena an inveng ton rengang ti thutiam siam turin ngena an bo chi ani chuan a bo che zok zokin at ko zum tang te takte chu an hlawang ti in chuta luali chuan lua divine sword chu ala a tharau khowela aluta divine sword chunga chuan a pu in a hnu chia sil pathum chu a hmuwa sil ma saber umna lampan a step thui taka chuan a chawa step tin hian staircase dang a siama chu chuan a topa sil ma saber a thlen thlengin malampan zel turin a puyani hun khora lovin luali chuan divine stones magin sil chu ati chia a kalphung chu sheomin harsa hlema se Mu Chen fuina awangin a ban san du lawa lua divine clan veng tu ni a phu tak zet ti fin fi adu bok achunga mo phurna pek to chu len chu ngai atumani atopa chon luali chuan lua divine sword sil ma saber chu hlotling takin ati cheta ani tuna chuan sil patina le pathumna chawa omta luali chu alom hlea a chan chu sil ma saber chaw ala hong na chungin divine sword chuan ora chak tak chu ati chuak to ani luali chuan he lua divine sword thi lua divine clan ral thom thiang hlim ani wang ani thu a sei chumi hnu chuan Mu Chen le luali te chuan hun luam tak an hmang dun ta a tu jing a chuan hun re tak an lo nga to challenge su a to pa chuan a intram ta lenzeng chuan sen kang sen chu chi baya buka ani hmu hun ber tang khan hun re tak aliam to ti a sei hemi ma hian vai tam tak an lo in bei to ti sen kang sen chu a hriat non tira sen kang sen hian punishment hall hi zom ve lo se heavenly ranking chu san lo box se
midang tan pakhat na ni chu thil harsa takani anga tipok sen kang sen chakna chu a fakani linzeng chuan sen kang seng hian engtiangin nge ma ason ti mu adu thu a sei le a punishment hall veng tu zinga mi ani angin ain su don holo ti a hril bok anin beidan tu ro hmana an siama Mu Chen hian gulkin ian a machonanga li zon tong hian zo kingsan a machonang ti chuan sen kang sing le lingzeng te an machon don ani zo kingsan level 7 early stage chuan li zon tong level 7 early stage vek hena in ring tok za thian move som ineya voi khatlek min hit fu ani chuan ka chaklo ti ka pamang in ring tok za thin atia chu thu chuan li zon tong chu ati thin ur hlea malama pan don che chuan episode chu atop ta ani Mu Chen li zon tong le sen kang sen te chu gutian ian zo kingsan le lingzeng te machon turin anin pei to a ama sabera li zon tong le zo kingsan te anin pei do na ni zo kingsan chuan voi som min attack na voi khatal min khoi fu ani chuan ka chaklo ti ka pamang ti in ring tok ze thina soya chu chu hriat chuan li zon tong chu ati thin rim hle a li zon tong chun rang takina pan hala ma se zo kingsan theina chu adang lam le voi thum lai abe nu point li zon tong hian a khoi fu hlei theilo li zon tong chun zo kingsan chu a thei top chu turina hril chu ta le zo kingsan chuan a fruit tu atum tran ta atira chuan he rimoi hi a hlom lo mel viawa ma se arukin li zon tong chu chuan reng reng omlo illusion chunga tan tir tu alo ni reng mei zo kingsan chuan li zon tong hena illusion na tang hian a chuak theyangem ti a zota li zon tong ero chuan a hlau lo hle a hriat na rin chan chuan ma chhona tum ta a ma se zo kingsan na illusion chuan pakhatte te in a hriat na te chu ati top sak mak mak mai a ma sabera li zon tong hian a thil rim hriat na a hlawa chumi hnu loka a thil ri hriat na po a hlo le zui chu chuan atan beilet ati harsa zual hle ani ma se chu ti chung po chuan li zon tong chun ban san na tum lo illusion chu ti chiat tumin a bei ngat ngata zo kingsan chuan alo nuya omzia omdon lo ti a hril a chan chu li zon tong hian a hriat na zong zong deuh tho a hlo vek to miawani ma se li zon tong a rel ru chu ala fi ma li zon tong chuan zo kingsan a chakna hi hne theilo ani lo ti a hria he illusion phena thil thup pattern chu a hra thiam tran tlat mai 5 elements thil siam bul panga mangin azir chianga chung element te chu metal wood fire water le earth te anni heng thil panga in her kwal dan le an chaklo na a hriat thiam awang hian li zon tong chuan illusion chaklo na lai chu a mu chuaka lotling takin illusion na tang chuan a chuak ta ani zo kingsan chuan li zon tonga theina maktaka mu chuan a tlom ti a soya a chan chu a level puya hetianga olsam taka illusion na tanga lo chuak the hi an lo om ngai lo ani li zon tonga hena a chan rual chuan zirlai te chu lomin a nau chuak na sa hle in beina omle tur chu sen kang sen le lingzeng te ani don ani lingzeng hian he hun hi a ngak rei to hle ti a soya sen kang seng hena a fe man thiam na chu a ma angkha alani empty azota engma soilawin sen kang seng chuan a spear chu la chuak ngalin in beina chu a intran ngalani atira chuan anin beina hmu nomin ani tluk tok hle a an che po arang du le lingzeng hian sen kang seng chu nunglama anor plu teu hle ma se an la top chuang lo chuta sen kang seng chuan rang takin aron khoi le ta a fei mang chuan lingzeng a te ka piang chu osam takin alo dan sakani a fei tel lo point sen kang senga ku thlak chu an na kher mai a hnek na chuan
lingjang chu hnunglama atol le tir dora chuta lingjang chuan singkang sing cross combat thiamna chu alo pungna sa hle ti apom nei taka be chu atana hlom lutuk don ti a hria chu wangin lingjang chuan la taka tanga chet lak atum ta zoka in beina ana sa tual tuala singkang sing chuan nena chan theina kong om chun chu lingjang khoi thei tur khopa nei ani ti a hra thiama lingjang ro in nei taka in be chu adu don lo ti hria in singkang sing chuan ris lak atum ta ani tum nei takin lingjang ril ru ti boy tuma lingjang an singkang sing neka tum lai chuan lingjang a luzona chuan singkang sing a fei chu aron lang ta thut mai a chaklo ti hra thiamin lingjang chuan a tlom ti a pom ta a chimi hnuwa lingjang chuan singkang sing chu Northern Havens Academia zirlai chakber ani ti a pom ani he hna hian zirlai zongjong chu ati phur kher mai tuna chuan spiritual enlightenment peak an thlen theinan in beina pakhat chau an ma chhona ngai ta chu Mu Chen le gutin yen te in beina tur hi ani Mu Chen chuan in ring tok takin a senior te thena a bak zong chu akuta da turina hrila gutin yen hian Mu Chen hi zirlai thar freshman ani ti a hria Mu Chen hi a huaisen hleang ti a hria a theina tak chu mu adu hle ani gutin yen hian atek rang tak anei ngala Mu Chen tan chun in ven har sa nga hle a speed maktak mai baka hian gutin yen hian offensive power nekle khoina theina anei bok chu wang chuan Mu Chen hian aron atek na vel chu lo pumpel dotsnan huna mangar ngarani ma se achang chun anin beitok le viau thin Mu Chen hian gutin yen chun nai chel taka ma chhon lo turti singkang singa thuron kha asha renga chu wang chun direct fight an nora du lawani ma se gutin yen chuan a hlata omtir tumna anei lo gutin yen an a technique thara ti chho chuan Mu Chen a senior pani te chuan makan ti hle gutin yen hian Mu Chen a fighting style in sual dan hi adu lo hle a beina apum pel le dan tur chu mu adu ani gutin yen a beina apum pel lai hian Mu Chen chuan arukin formation na buat saya gutin yen an tlan chu atum chuan Mu Chen chuan no manin me alina khu ta mak mai ma se he beina hian gutin yen a ngong engma anei lo gutin yen tan chuan Mu Chen hi zirlai thar be tham lo me lani gutin yen chuan atiang chu la chuakin Mu Chen chu close combat ngeya in ma chhon turin anor lui tlata gutin yen thinrim na hian harsana lian zo asiam don tlat mai a chan chu close combat technique manga in beina chin fela tum tak wangani singkang sing chuan Mu Chen hian a thil thil kha azom nge ya be se ani Mu Chen hian thunder go technique a mangani chuan chakna chan sanayang chuti lai chu gutin yen hian lotling takin Mu Chen rel ru film tak chu ti boin ati thin ura Mu Chen chuan direct counter attack anei tange nge ani ma se Mu Chen chu gutin yen attack na taka wangin le atlak khutula gutin yen chu da beizui ngal Mu Chen hian a fighting style a thak danglam to ti chu Mizo in a hra thiamani Mu Chen a thian de chu an lo tang hle a luali point ngoi rangin tang takin a lo clear ve bo in beina lama kir la in Mu Chen chuan singkang sing ruam man na kha ama fighting style ani lo awangin ama style ngeya be tum ta zoka gutin yen chu directin archers ta zokani he gutin yen a nga hlel em ani a zirlai thar chakna dik tak chu amit ngeya mu adu to wangani Mu Chen hian a tira chuan gutin in a beina zongjong chu adang vek theya ma se in beina akal zel chuan gutin yen chuan thuneina achang chho tan Mu Chen laka counter attack na tak anei ta a gutin yen chuan tom turina hril zui bok Mu Chen chu anor na sa zuwa sota Mu Chen chuan kloma tumbik lo na sa hle mi nui zat le mu sidron ni adu lo mi soi siam na le nui zat na adon to te chu a hra chuaka a big takin spiritual le na tanga hno chu ani nuwa chu ta Mu Chen chuan thunder god body technique chu activate ta he thak thanglam na nen hian Mu Chen chuan in dona chu athunun tran ta ai tek a piang in gutin yen chu ain veng lo theilowa counter attack nei thena hun rem chang po anei to lo
ma se Mu Chen che dan hian li zon tong chu ati buai hle a he technique hi a man zel chuan Mu Chen hian gutin in a beina chakber chu a ma chhon ngei do ni in a hria chuti la chuan gutian ian le Mu Chen te chuan in beina na satak chu an chun zom zela tun tuma hian Mu Chen hian gutian ian an atira alaka a man thin technique zawng chu a match thei vek ani an in beina chu an sa zual zela arena sir zawng a puk na satak a chuak ta ani chu pok na tak wang chuan Mu Chen taksa chu hliamin a tuama gutian ian ero chuan hliam te naw chaw nei thum Mu Chen thandar gold body chu a chak tak zet ti entu te chuan an pom Mu Chen hian gutian ian ultimate move hi atur the ani chuan chak theina chance ala nei an ring ani ma se van doi thla takin reilo te a Mu Chen thandar gold body chuan a to pa thleng ta ani gutian ian chuan Mu Chen chu a king pui ni tlak ani thu poma in be na top nan a technique chakber phaudan atum ta ani reilo te awan lam boruak chu me alina khu ta veka li zon tong chuan Mu Chen an chakna chance a hlo to ni in alo ngai a chan chu hetiang etek hla omlu to hi adan thei arin lo wang ani ma se sen kang sing ero chuan Mu Chen hi ala ring tlata tangkar dang ala nei ngei na hria gutian ian chuan Mu Chen chu a theina zawng nen a be don awangin in bo sei turin hrila lo thlir rang tu elder te po in gutian ian hi a serious to hle ti chu an thra chiang hle tu po in Mu Chen hian final attack chu atur thengem ti chuan en du vekani hun revak lo nuwa gutian ian chuan a technique bo sei chu a zota chuti rual chuan Mu Chen chuan formation chaktak a siam zui ve ngal bok azirlai puite be se na chu ti hlotlin sak nge atum tlatani gutian ian chuan ultimate technique chu atopa chun aron chuata a Mu Chen chuan engthil po thleng se enlightenment peak an thleng ang ti atiama luali tan le zirlai zawng tan gutian ina beina ra phlak tak tur thei turin great pagoda divine art chu activate ta ani ma se gutian ina strike la om tak chuan Mu Chen defense chu ati chengal Mu Chen chunga thil thleng chu tu main an hre thei lo pok na tak chuan omna vel chu a khu bo vekani adin hun po hriat ani lo ma se vanei thla takin Mu Chen chu hliam na lu tuk tur lawin alo la ding renga gutian ian chuan Mu Chen an a beina atur chhuak thei chu maka ti hle Mu Chen chuan gutian ian alung oi hma lo chuan a be chun zom zel tur thu apuanga gutian ian chuan nuya Mu Chen theina chu ro puya ti hle a chan chu ama ai level ni don laia a hniam jok wangani atopa chuan a chak lo jok ani ti a soita ti chuan Mu Chen le a thian te chuan law enforcement hola general pathum de chu hlotling takin an hne ta ani zirlai zawng chu an lom hlea Mu Chen hian hne a chang nge yang ti an rin ngam lo wang ani chimi hnu rei vak lawa chuan zirlai zawng chu central square a an pung khoma chuta chun academy hruai tu chuan hunting war chu chakna hmanga in elna mai ani lo ti apuanga an tum dik tak chu zirlai te chu an in tran pui theiam ti le midang te tan an in hlan theiam ti fi ani chelna huai senna le tumru na fi na ani ati kumin hunting war result a hiya elder te chu an lung oi hle bokani elder te chuan Beisang Academy Northern Academy chu melma wangin hun kal zela po an chu chengai lovang ti an puanga Mu Chen li zon tong le sin kang sin te chu academy malam hunata na anin ngana ani ti an sei hei hian Beisang Academy chu beisena sang tak asiam le ta ani an hne na nen chuan hunting war chu atop fam kim ta ani zirlai te chuan lom takin an hne na chu an loma elder te chuan Mu Chen te pathum chu chol hadam turin an thrila nithum hnuwa spiritual enlightenment pika an lu don ti an thrila ni Mu Chen chu a chaw to awangin luali chuan arena chu a chhuah san pui ngala he hian li zon tong chu a ti bei dong hle a chan chu luali hi angai ven reng wang kha ani sen kang sing chuan a thian pa li zon tong hian luali hi angai ven tak zet ti alo hmuwa ma se atan chuan chan sa ob to lo ni inala aril ru ti harsak tumin sen kang sing chuan enlightenment peak an lu hnuwa molong ji chu a zon tur thu a thila li zon tong chu ama zui turin a somani chumi hnuwa chu na sin chu
Mu Chen le luali te omna ain thak le a luali chu alung oi lo dewa achan chu Mu Chen hian a thechin pialama ain nor na salutuk ni in a hria ani Mu Chen chuan spiritual lena an omlai anga kalsan ni de to lo nan a thei to pa chu mai ani ti a hrila ma se luali chuan anun na thlenga hlo thon oma ada chu remati thei lo ani luali chuan chhuwa atuma a chhuwa don lai chuan Mu Chen chuan luali chu adanga abula a omreng thina wangin lom thu a sai an pahni chuan hun an hmangzom le a Mu Chen chuan luali chu aril ru ti ha lutuk lo turin angen le a achan chu ven himadu wang chawani ti a hril Mu Chen chu a chau to ema wangin amu hil ta luali chuan aril ru in Mu Chen hi tuman anti na ngai lo fang ti a tiamani atuka chuan pona chuan li zon tong chuan luali hmu tumin alo nga ka vandoi thla takin zan kho in Mu Chen bula luali chu a oma a chunga chuan an lo om reng ani chu thua hre chuan li zon tong chu arel ru an na hle a ngoi rangin akal sun ta a alungai takmel chu a hmu chuan senkang sing chuan chu tinga om chu alo nuya tha ati lo hle a thian pa chu ma son zel tura puya du awangin senkang sing chuan alung oi lo na chu molongji laka lan tir turin atia zong tura akal huna ama zui turin asom le ani ato pa chuan li zon tong chuan zui ve chu arem ti ta a senkang sing chuan chu tianga ati chuan loli laka aril ruput mang chu abo theyanga jinkong thar azo theyang ti abei se ani chumi hnu chuan Mu Chen lo lang le a Mu Chen a CFC chunga chuan jiu yu chu ato pa chuan alo har chuak le ta a Mu Chen chuan jiu yu hne na spiritual point noi sari a khol khom to ti a hrila chu chu beaming dragon blood essence lenan amang ti a hrila jiu yu chu alom hlea amalama alo tum a hlo cham to lightning trail chu voi khat challenge le atum ta ani Mu Chen chuan gutin in a beina atangin spiritual point chu a hlo chhok ani ti a hrila jiu yu chuan Mu Chen chu a thorim na awangin a faka ama ain rol ngai mi lawa nena achang chu a fak le a thunder god body thil ti theina mak tak po chu a fak bok ma se Mu Chen hian thunder god body mang thei tura puitu putar pakha chu khoya tanga lo kal nge ti a hrelo chu mai pon lovin chu putar chuan jiu yu chu thil pek alo pe to bok Mu Chen chuan jiu yu tan pui chuan ama poina hlok pui nge yang ti a hria ti chuan Mu Chen ten beaming dragon blood essence an lei hnu chuan in ring tok na nena kha jiu yu chuan Mu Chen chu lightning trail anei lai chu lo en top turin ange na pui angai lo tur thu nge takin a soe ani trail ma sa joka khan hlo chamma se jiu yu chuan tuntuma chun a hlotling nge yang ti atiama hlotling tur chuan engkim anun na po hlan turin ain pe reng ani jiu yu chuan a en fui chun zom zela engthil po thleng se black divine lightning trail chu ne nge atum tlatani a hne chuan ancient undying bird savathi theilo ani baka a level po level 9 sovereign stage a thleng chho theilo nani chuti lai tak chuan beaming dragon blood essence chu a tha a chumi hnua jiu yu chu black divine lightning trail challenge turin wana a thlok ta ani chuti lai chuan Mu Chen chuan he lightning trail hi black suama trail lai khan a hlom jok ti a hrechuaka pressure na salutu ringot po chuan thok ati har sa hle jiu yu chuan hlona nei lovin lightning lo chhona lam chu apan zela chuta chuan lightning dragon lian tak chuan alo ngak reng ani reilo te a an inkara chun in benan na satak a chuak zui ngala jiu yu hian film khulo takin a attack len du lo chuai chuan attack a piang bu matumani film khur takin a in veng renga Mu Chen chuan jiu yu hian tum nei takin chet ala ti a hria jiu yu hian strike nei theina hun rem chang thaber a nga kani chu chu mu chuan Mu Chen chuan jiu yu hi a hlotin nge a ring het hle ma se he trail hi a ma trail nei ton nin chuan a dang lam hle a lightning dragon chu a chak zok hle bok jiu yu chu attack voi tam tak a len the ani jiu yu din hun hloma omlai mu chuan Mu Chen chu pui turin aron inrol ngala all sam lo hle na chungin jiu yu phor tu chen chu atike som the ani lightning dragon chuan Mu Chen chu aron pe ngala
chaklu tukin Mu Chen chu leya atlale zui jiu yu din hun chu a cheta hleya ma se vani thla takin putar maktak pakhatina pek feeder chu jiu yu chun activate ta chu thilpek awang chun jiu yu chuan black divine lightning trial laka full scale attack anei thena thilti thena amamo ang anei thlingta vandui thla takin episode chu heta hian atop le tari ani episode masalama khan jiu yu chuan a evolution tan lightning trial anei lia lightning dragon chu a masa ai khan a chak jok le jiu yu chu din hun chetaka adinga ma se putar maktakin a thilpe ka pek feeder chu a activate black divine lightning trial ka counter attack nu hnung berne atumta ani jiu yu hian a hlo thona chu inti bhoi ti ra du to lawa tungtuma chuan engkim chin felatum tlatani reivak lawa jiu yu chu hmun maktaka aluta chuta chuan hmeichhe pakhat ahma aron langa traila hlo cham tur chan chu mishing ne thichen inzomna an siam wangani thua hrila a soidan chuan he thichen thiang hlim lo hi a boral na tur chau ani ti a soi jiu yu hena mishing du am zia chu bidang zong ain isha chiang jok ani ti a soi le a ma se Mu Chen ne na hun retak an man tak nuwa jiu yu chuan chu thu chu aring thei to lo an du am vek lawani ti a hria chuti chungpo chuan chu hmeichhia chuan arel ru ati boi chhun zom zela jiu yu le Mu Chen te thisen in zom na wang hian lightning chu apal tlang the ngai don lo ti a soi le a an in zom na chu ti top ngal turina ti bo chung thu chu soi ma se jiu yu hian a du lo atan chuan Mu Chen hi a thian thatak ani to wang ani ma se jiu yu ril ru chu nula chuan ati boi chhun zom zela chuti lai chuan Mu Chen chuan an in kara thisen in zom na chu a chaklo chho zel ti a hreta a hliamna tak tur ma se Mu Chen chuan a thunder god body chu activating ading chuak le ta engpo ni se anun na atan hlom don po ni se jiu yu chu puya tum tlatani chuti lai chuan jiu yu chuan chu nu thlem na chu ado chhun zom zela arel ruan nor na chu anasa hle mani po in thunun theilo khopin arel ru chu aboi tran ta chu nu chuan jiu yu hne na Mu Chen chu thil ti thin nei lawani thu le ama pui turin a local ngai lawang ti ring turin anor lui zela jiu yu ngai to na ti boi ne ema wang chuan thisen insom na chu ti top mei chu arel ruwa om tran ta ma se a hlotlin hmalok hian Mu Chen chu abula aron thlenga jiu yu chu ati harta ani tlemna taktor ma se Mu Chen chu jiu yu bula ala om renga chu hmeichhia jiu yu thlem tu chuan jiu yu thinlung chunga athil hlo ber thup chu a entir ni in alang zoi zoi in jiu yu chuan a topa chuna thinlunga thlemna chu a hne ta chu illusionary space chu a chheta vek ani a topa chun engkima top ta trong kam dangin soila jiu yu hian Beaming Dragon Blood Essence le Mu Chen na puina awangin a thinlunga hlo na om chu a hne a hlotling takin trail chu a pasta ani jiu yu chuan Mu Chen hena alo pui awangin lom thu a hrila alo in thak dang lam theinan hun amamo a alo ki le huna chuan spiritual beast diktak jiu yu pi kok tia hriata a in thakang evolution hian engchen nge a dei don ti a hriat lo awangin Mu Chen hena engkim hlan vek ani akal hmain jiu yu chuan Mu Chen chu flame a pe a Mu Chen chu a puina tel lawin adam kho chho the a bei sei ti a hril Mu Chen chuan lungai lo turin a ti a an pahnih chuan an in then ta a chumi hnu chuan Mu Chen chuan akuta thil ti thena maktaka om ti a hmuwa chu black divine lightning atanga lo chuak ni in alang chumi hnuwa an ma ni lo pui tu putar chu a hun le a Mu Chen chuan an ma ni a tran puina zongjong a lom thu a hrila putar chuan Peisang Academia Punishment Hall ho tu Elder Mo iwani ti asoya jiu yu chuan hlotling taka trial a pass chu alo lom hle ma se luali alo thlen chuan Elder Mo yu chu a hoison vata a chhuah ma hian jiu yu chungchang le Mu Chen ne na anin somna chu a sei ri khera a thu sei chuan luali chu a ti boi hle
chu wang chun elder chuan Mu Chen ne na thisen inzom na siam tu mei chia an ni thu a hril fia a fil dar pek mang chuan an pahni inzom na chu alo mu thei to ani Mu Chen le GU inzom na chu loli in a hriat theinan a sei chho sak kher ani engkim a hril fia nu chuan elder chuan a kalsan ta Mu Chen le mei che dang in inzom na an nei ti a hriat nu chuan loli chuan thing na a nei lo thei lo loli ril ru chu zo nei na khata engthil nge thleng tak tak ti hriat tumin a suat po ala chuak ta hial ani Mu Chen chuan ha dam turin na tia GU chu a sea of sia spiritual businessman ni thu a sei fia atuk jinga chuan Mu Chen chuan engkim chip chiar takin a hril fia zuya a to pa chuan loli chuan thilom je chu a hrathiama rin chu atum ta ani chumi hnu chuan elder te hmu turin an kala Mu Chen chuan loli hne na lo divine sword chu da chuak turin ange na elder te hne na chuan loli chungen sak zuin loli chu kai hroina thatak an pek the a bei se ani atira chuan elder jinga pakhat chuan hniala tuma ma se lo divine sword a hmu hnu chuan Beisang Academy headmaster Dintai kang chuan ama ngen a kai hroi tur thu a soita ani chuti lai chuan Mu Chen chuan tu elder nge ama kai hroi ang ti chu a hredu hlea elder mo yu khan a kai hroi don ti an hril chu chu hre chun makati hlea chuta Mu Chen chuan putar lukol ama puitu kha elder mu yu nge kha ani ti hre chuak lea chumhnu chuan elder mu yu bula chong kalin elder mo yu chuan Mu Chen chu lightning domain hun sang bra kalpuya he mun pumpu hi black divine lightning manga siamani thu a soifia ma se lightning hian tharau lam fin na niam tak chau aneya wangin a beidong deuh hlek thung lightning spirit a lo chang to ma se ala hnai tak tak theilo ani a hnai piang in lightning chuan aron nuai chiam thin wang ani elder mo yu chuan mi alo zirtir to thin te a in Mu Chen chu adang lam nge ya be se Mu Chen chuan elder mo yu hne na alaka engi adu ti azota elder mo yu chuan sea of lightning pumpui hi ani na taka chuan lightning body nge ani thu a soifia abulpui bera chuan thunder god pilatanga lo in sia mania Mu Chen hi la le turin adu ani elder mo yu hi chakjok ma se lightning dole thei turin taksa chakna anei lova Mu Chen ero hi chuan lightning god physics azir to awangin adole thei ani Mu Chen hi a hlotlin chuan level 6 early stage a kai sang thei bok don ani ti a hrila ma se Mu Chen chuan adu lo ngala elder mo yu ang thil ti thei tak hian ama ngein alak theilo chan chu a hrathiam theilo ani elder chuan Mu Chen a thu soi chu adik ti apom ma se ama ngein a chakna zongjong mangta se lightning domain pumpui chu thunder god pil chopin a chhevekang chu Mu Chen chuan rin har sa ti hlea elder chuan dil siam rotta a Mu Chen taksa chu black divine lightning poison in alua ti a hria he hian har sanal khen don ti a soya Mu Chen hian thunder god pil chu lakle chak arem ti ani chuan elder chuan ati damanga spiritual enlightenment pi ka po alu tir bokang ti a hril Mu Chen chuan atira chuan hnola tuma chu chuan elder mo yu chu ati thin rim deuh hlek ani na taka chuan Mu Chen hne na thunder god body technique zit tir tu le GU magical feeder po petu kha ani chuta chuan Mu Chen chuan atira tang rengin engkim aruang man vek ti a hrathiam ta elder mo yu chuan GU tanpuin apek te po a hriat non tir hiala atopa chuan Mu Chen chuan dil chu apoma thunder god pe chu lakle chak chu atum ta ani elder mo yu chu alom hlea Mu Chen taksa chunga black divine lightning poison chu a enkol tran ngala van tuai thak takin Mu Chen chuan chu lightning poison chu alo hi blue thuk to lutukani ataksa atang chuan ora hlom tak aron chuaka elder mo yu chuan Mu Chen taksa chunga great pagoda om ti a hmu chuan makati hle Mu Chen chu great pagoda klan tha ani ti a hra chuak ta a hun khora lovin elder mo yu chuan lightning chakna na sa takti top tumin apuya Mu Chen a ku chung tang chunga a silu ta ani tuna tang chuan Mu Chen chuan secret weapon atan amang thei to ang a level aya sang level 7 po he secret weapon hian atokani chuan hliamna tak an tur nga don ani elder chuan fiam thuin buy one get one free bonus ti in a soya Mu Chen hian ama a in pena khan he technique hi nei ta se osam takin hne na achang thenge yang ti po asoi
Mu Chen chuan he technique thar hi Black Divine Lightning Poison Finger ti in avu ta ani chimi hnua asin chu elder te omna ain thlaka academy thazol panga te in elna lo thleng thuai tur chungchang soi hoin anin kom kho mani Dingtian Academy tia hriat bok te chungchang an lo soya Reivak lowa Beisang Academy a hian in el turin an local don ti an soi he hi Beisang Academy tan chuan chakna lantinan hun poimo takani ma se an chaklawani chuan 5 grade Academy zinga an lang phato kher lawang Academy pariat omin top 5 te hi an in L3 nani chu wangchon sky ranking lisa zirlai te chu an theina zongjong ne na in bu se turin thu an lo peto ani chuti lai chuan Sea of Thunder chunga chuan Elder Moyu chuan Mu Chen chu chance vai khat chau aneya wangin film khur hle turin atia Mu Chen chuan Elder chu a hlau thong hle ni in a ria arin hel wang ni lovin chu tiang hunrem chang klem te chu abo mayang ti a hlo pui wang ani Elderin ama a thlang chu ain chirem ti a zo thiala Elder Moyu chuan Mu Chen hne na a hlo tlin ngei arin thu asaya Thunder Spirit chu alo thunun te tanga chuti chung chuan Mu Chen chuan Thunder God pel chu azong chuak thung don ani Mu Chen hian Thunder God body ne ma se darkar khat chau Sea of Thunder chunga a om thei a om rei le lutuk chuan Sea of Thunder nge hian a tilum thei hial don ani Mu Chen hian a hrethiama a theina zongjong a chhuah don ti a tiam bok he hi Elder Moyu a hriat du tak chu ani Elder Moyu chuan a hna chu a thok tran ta a reilo te a Thunder Spirit pian phung dik tak chu aron langa Elder Moyu point athil ti thena dik tak chu a pho langa Thunder Spirit chu athil ti thena na sa tak mangin ati topa Mu Chen tan chun hei hi a the hil ngai lo tur thilani apik takin hetiang hun ro pui mu thei wiwan nei pik te zinga atel wangani Mu Chen chuan Elder chakna maktak mai chu makati hlea heti la hian Elder Moyu chu a thinrim dawa a chan chu Thunder Spirit hriat na tlem te nei ve chuan a dolet ngam wangani kha hun zongjong a enkol tu kha ama ni ma se insum novin Elder chuan na satakin a beile ta a hunrem chang chu mangtang kai Mu Chen chu Sea of Thunder chung thuk zok a chun alut ta a ma se akonga chun lightning chain share se nawin an ron be zui ngal film khur takin ma so na ngai ta ani heti la hian Dingtian Academy mi te an lo thleng don ti an hriata wangin Academy zirlai zongjong chu an pung khom veka Reivak lawa gate lian tak aron langa Dingtian Academy te chu an lo thleng ani an headmaster Utian Uang chu azirlai chak berber engemaw zat nen gate atang chun an lo chuaka Utian Uang chuan Beisang Academy hian Academy ro bui panga zinga mi anga mingthan hi an phu tak zet ti asoi ma se amel shet engemaw zat a hmulo ti asoi bok asoi tum te chu sen kang sen reng uan le li zon tong reng number 2 te kha an ni hi molong ji zong turin an chuak to ani anina taka chuan Utian Uang hian he hi a hresa a ma se trelo angin ain lana hunrem chang lo taka an thleng nia lan tumin asoi mai ani chuti chungpo chuan Utian Uang chuan Beisang Academia sky ranking zirlai te chu azirlai ti ne na in eltir ngei adu ani Dingtian Academia zirlai chakber te zinga mi dengtong chuan malamaron pan ngala Beisang Academy Elder te chuan dodana an neilova in beina tur arena an buat se ngal vata dengtong chuan Beisang Academy zirlai chu mi sei angin an thiam tak takem ti hriat adu hlea Reivak lawa sky ranking a pasarina su huang chuan dengtong chu aron ma chhon ta ama ero chu dengtong chuan alo musit hle a hmudan chuan alaka chuan minep tak chau alani wangani dengtong chuan chapo takin a hun khoral lo turin a thila arel ruput pang chapo tak chuan su huang chu ati thin ur nga hle in beina ain tran nga la chuti lai chuan lo thlir tu eng mozatin dengtong ti hming chu a hriat to hnun ni tatin an hria atira chuan su huang hian dengtong atek te chu adang thein a beitok ve viawa ama ero chu anin be sun zom zela zoi a telawa liampo atur tan su huang chu a chaklo chho tan ta ani ma se chuti chung chuan su huang chuan a chaklo na chu apom du lo huang sen blade technique activate ta dengtong chu ti top thei be sen a attack let ta ani
abe na churin lo takin chakma se dengtong chuan olsam takin ati chiat saka ta chun ala top lo etek hlom taka chhu zuya olsam takin ne na changta ani chuta dengtong hi tungi ani an hreta a ama beisang academia lutum midang to ken ruk saka ama puitu te po thattu elder ten an hriat chu awanga an hno chu ta kha alo ni reng ani chu an hriat chuan ama hretu zirlai then kha chu an thin rim hle a utian wang chuan a zirlai dengtong chakna chu a fak hle a beisang academy in hetiang talent maktak nei hi du lawin an hnolani ti a soi lam khera ma se beisang academy headmaster tai sang chuan poeti lawa dengtonga mi zia hi beisang academy nin ain me ngai lo ti soin a chang le ta chu athu soi chu lo hre pha in dengtong chu alung oi lo hle beisang academy zirlai te chu chapo takin a challenge le a midangin an beile ngam do nem ti a zot le athu soi chun beisang academy zirlai zong chu ati thin ur hle atopa chon su zon chu dengtong ma chon turin aron pen chuak ta chuti lai chon Mu Chen chuan thandar god pil chu alo zong zela hun pu akal tam to hle a hmuwat lo ani chuan lightning si chuan a chana zong a hi blood vek anga ama point a thi pha hielang Mu Chen chuan hun tina a zonga ma se pil chu ala hmu theilo elder moyu soidan chuan thandar energy zong hi mun khat atanga lo chuak ani chu wangin Mu Chen chuan a chakna manga thandar god pil omna chu a hriat theinan lightning chu a taksa a hruai lut ta chu me tho chu a hlo ting do nem ti chu chiang lo ma se engtin point en china tum ta ani elder moyu chuan thil rap thlak ta ka thlengweng ti lavin lo dana tum hala ma se Mu Chen chuan elder moyu chu he hundam chang hi kumzadang ha tira du lo a beidon lo tur thu a tiama thandar energy chu Mu Chen taksa chuan aron lut ngala elder moyu chu a hlau thong hle Mu Chen thil ti chuan sea of thunder chu ati thin ur hle a lightning chain share sen lo chuan aron zui ngal vane kha takin Mu Chen chuan atopa chuan thandar god pil omna hun chu a hreta a hun khore lovin alampan chuan chak takin akal chuti la chuan lightning chain chu apum pel zela ma se chain te chuan chhuwa tir an tum bik lo akal na apianga an thun zom zelani atopa chuan Mu Chen chuan thandar god pil in thupna hun chu a thleng ta a hun khore lovin alak pheinan a chakna zong chu a chhuwa lightning chain share sen lo ma chon ma se Mu Chen hian anei zong nen a beani voi eng mazat hliam ni ma se atopa chuan hlotling takin thandar god pil chu alata a ma se van doi khak takin boina danga omle thandar god pil ngei po chuan loman betin che theilawin asiam ta ani Mu Chen chuan a ban san du lova beidong takin chhuwa zalen tumina beile ta chuti lai tak chuan loli chu amit thla alo langa a hnena athutiam chu a bo chemei don hian a in hria thi hnai to ma se Mu Chen chuan chwa san tumna anei lawa a chana zong mangin thandar god pil chu hne tumin a beile le ta ani elder moyu chuan Mu Chen hian atan anna hloma ada hi a bei se ngai lo aril ru a khoi hle a topa elder chon ran puya tum ta mit khap karlek chungin a chhebela lightning chu a freeze veka a chhezui vek bok ma se thunder spirit ngei po chuan elder moyu chu aran beile ngala elder moyu chuan a thil ti thena maktak chu alan tir le a thunder spirit po chu a hne ta ani a topa chuan engkim a fel fai ta a Mu Chen chuan thandar god pil chu elder moyu hne na a peta a chu Mu chun a hlim hleya a chan chu elder moyu hian he huni a ngarei to em wangani Mu Chen chuan a beidong ngai lovang ti atiam ti a hriat non tira tuna chuan chu thutiam chu a hlen chuak ta ani elder moyu rel ru a khoi hleya Mu Chen a theina chu a fak hle bok ma se elder moyu chuan Mu Chen po hi avan nei hle ni inangai divine lightning pil hunglama chuan divine lightning lotas sa oma chu man lai lightning god ina alo en kol to ro hlum maktak ani lele van chakna inzom khom theinia soithil maktak ani a lightning element hmang tu de tan chuan ro hlu top khok ani chuta chuan Mu Chen chuan divine lightning lotas do chuna dik tak chu a hreta a elder moyu chuan enlightenment pik kheng tura pui atiam le a divine lightning lotas chu apang thiam theyang ti atiam bok ma se kalphung chu a har sa hle don ti a hril loka
heti la hian arena chuan su zon chu dengtong hian na takin alo hliam to a sky ranking li sa palin ni ma se dengtong chu a hne lo hle adin huna hu chuan a unaw nu chu alo thin rim hle a chu ti ro chuan dingtian headmaster chuan dengtong chu alo fak zui zela su zon hin a chak lo ti a pom du lo wangin mi zong chuan in beina kal zel chu an en chun zom zel ani dengtong chuan aron attack le a su zon chu aleng dor mai adin hun chu a chle to ti a chiang hle bok dengtong chuan chapo ze thian 5th grade academy zinga mi besang academy chuan antilom lo hle ti asoya alaka chuan sky ranking list a zirlai te chu bol hlo mai mai an ni ati sky ranking list ti chiat vek tumin attack dang chhole turin en bot saya mase a strike chu ti top ngalani loli alo thlen rual chuan borok chu adang lam ngal veka dengtong ma chhon tu tur ani thu aron puang zui bok besang academy zirlai te chuan loli hian suzon phuba alak ngei an be sei ma se dengtong chuan loli chu sky ranking li sa som na chau ani ti a hriat chuan anui a za hle a fiam thuan thoni na ngai a hmu sit hle bok dingtian academy zirlai te po in dengtong in beitura en buat sei lai chuan besang academy zirlai te chu an nui za tranta a dengtong chuan besang academy zirlai di a phuti mi zong hne na a fin fia tur thu le an hno chu an thil ti sualian tak ani thu a puang chuaka chumi hnuah chuan in beina chu a in tranta ani dengtong hian spear attack chak tak a chu ngala mase strike pakhat main loli chu a tok fulo loli chuan attack a piang chu thei top chho lovin a dots veka chuta counter attack chak tak anei zui loli chakna na sa tak chuan dengtong in ngai hlutna le a chapo na chu ati bo chiang hle che zui thea omlo besang academy zirlai te chu an lo lom hle a mase dingtian academy ho tu pa chuan lo hmalu tuk lo turin alo hrila dengtong hi dingtian academia zirlai chakber ani lo ti mi zong a hriat tir ani mase besang academy hian lo divine kanami zirlai pakhat an nei ti a hriat chun mak ati hle thum chuta dingtian academia zirlai chakber linzo chu aron pen chuak ta van doi thla takin episode chu heta hin atop le ta ani episode dot le kan en le vat du ani chuan like le comment kha I han or le so sawang o episode thar bultan na chuan Sea of Thundera Elder Moyu chuan Mu Chen chu 3 floors gather peak ti chu a thiam theina a kai hroi mek ani Karlawa Mu Chen chuan zol zoin a thiam tana mase achunga lightning ron tla chu a chak le ang ti chu rin thei ani Elder Moyu chuan tuar turin a hrila a chan chu tiang har sat na hmang chau chuan floor chu a par chhuat tak tir thei don ani he tiang din hun a thleng po hi thilmak tak ani to ma se Elder Moyu chuan he ti lai hian besang academia arena a boina a chuak mek ti a hre thei arena a chuan luali le dingtian academia zirlai chakber susi he hi a hming dik tak ani a level 7 middle stage level ani a blood god clan ami ni in lo god clan nena in mel ma an ni susi chuan north spiritual academy a hian lo kan ro lo tu tur aron langang ti a bei sei lo thu a soya chi bei abuka chuta in beina ain tran ngala susi hian su clan member ani thu in chung takin a hriat tira ani le loli te pani hi lal thesen kai ve an ni pesang academy elder te chuan dingtian academy hian su clanami zirlai an nei chumak an ti hle north spiritual academy chuan lokan ro lo tu tur an lak he wangin an kingpui academy chuan nung tolan du lova an ming thanna ti sang turin su clan member thiam tak an lo lalu tani loli chuan su god kana su si ti ming ala hrengai lo ti asoya he hian ming thanna langsar tak anei lo ti atilang su si chuan asoi chu apoma loli laka chuan adu ang ming thanna hlo chuak don ti asoi in ben na satak chu an chun zom zela su si chuan loli cultivation level aya niam alani awangin in ring to lutuk lo turin a hrila loli chuan he hi adik ti apoma ma se anung tol don lo ti asoi loklan hi Great Thousand Wala clan chakber pol ani thu alanga for ancient god clan zinga pakhatani lotian sen kai shuina hnoya hian loklan hi anza hle ani ma se su si chuan lotian sen hian hun anei tam to lo hle ni inangaya
kum tlem te chaw adam to don ti a hria luali chu inding to lutuk lo turin a hril zui le a chan chu eternal flame territory hian luaktan chu an hum him reng thei to don lo ti a hril flame territory ati chu flame emperor sawian te a soina ani su si hian tum nei takin luali ti thin uratum ti achiang luatian sina thi vele luaktan hian art sovereign level expert an nei to don lo ti a soya hewang hian su goiklan chuan antiboral vek thei don ni in a soi su si hian nui za treng ma se luali chuan in beina thunun tumin a bei chun zom zela ma se su si chuan a relu ti boy tum thlata wangin a topa luali chuan angai to na film chu a hlau zewa su si chuan chu hun chu hmang tangkai ngalin luali chu mo phurna tlan se san tur chawa heta local ni in a pu bok a sei chet na te chuan a topa chuan luali chu film khur lo taka attack nei turin anora he su si du dan ang chi ani heta hian luali a thi chuan luaktan chu an ko chhenge yang ti apuang ani su si chuan attack danga chualea luali chu dole tura ain pot seilai chuan ahma alo hne to deng tong chuan luali theina dik tak chu mu adu thu alo soya chumi hnuwa chuan a sin chu mu chena ain thlak le a ani hian lightning hi ala tur reng ani elder moyu hne na tangin fakna adong hiala chuti lai chuan voi le khata mu chen chuan thil danglam tak a hreta a hoi dragon space a rang taka hroilu ngalani chuta chuan hoi dragon nen anin hule ta a mu chen ma hian hoi dragon chu aron langa achan chu dragon pal chu floating taka ati harwang ani mu chen chuan a hrenga la hoi dragon chuan mu chen hne na thil poimo tak mu tir adu thu a hrila mit khap kar lek chungin mu chen chuan thil hlom tak a mu la chakna makle hlom tak nei chuan hun pum pui aron nuai meka akalna ko ommi zong chu ai zo vek ani he thil ti thena hlom tak hian milima a chantir ngal veka chumi hnu an ral zui ngal vek bok tu ma an tlan chuak theilo chu thil hlom tak chuan mu chen chu ati hlau thong hle hoi dragon chuan mu chen hi great sumeru demonic pillar ro chun thlak tak ani thu asya achan chu evil aura kha athunun theitlet ani chumi hnuwa chuan hoi dragon chuan trial sword mangin mu chen a chungrila test ti alo langta a mu chen na mu kha hoi dragon omna thin aramani a chu chu namsual pakhatin anti chia ani khang namsual sakna hlom tak nei te khan midang spiritual energy chu eizo sakin khoi huna po anin lana leya chiatna an thena tharau nei minung an hu pha chu vuta an chantir vek thin ani hoi dragon chuan mu chen ne na anin tong chu destiny ani ring dragon pal hian sual do theina thil ti theina anaya chu aya poimo zok chu mu chen hian thinlung ngil nei tak anei tlatani chu tiang ril ruput mang dik nei chu anwang hle ti asoya chu wangin hoi dragon chuan mu chen hne na hian he dragon pal hi peturin aril ru asiama he dragon pal hi engtik lai point mu chen hian ahum him sakse langti abei se ani dragon pal chunga tharau thil ti theina omchu aro pui hle ti churin theani a achan chu he dragon pal a hian hoi dragon sovereign chakna zong hi a om vekani he thil ti theina hi mu chen hian engza ta tamnge a man theyang ti chu awan ina ain ngatang chumi hnuwa chuan asin chu pon lama in beina ain thak le a chuta chuan su si chuan luali hian chakna chance anei lo ti alo soya achan chu ama le ama ain ring hlel tan to ni ina hria luali chuan su si thu se chu in ti buai tir lo atum sham ma ultimate technique chakber abot seita ani su si hian ne lo adu lo awangin ultimate attack chu ati chuak ve ngala an pani hian an bloodline technique mangin anin beitran ta ani su si chuan su god kan member pa ngai ani lo thu asaya mi zong chu achakna ro pui tak en turina hril bok a attack hian in beina huna thunun veka loli chu a space chunga akhung ta ani in ring tok na nen nui chungin su si chuan anui sata ama bei chun zom zel turina soma loli chuan omna zon mu tumin a beina sa hle achan chu he technique hian athil mu ati boy vek wangani heti lai hian mu chen chu level 6 thlen tumin alola in cultivate mek zela floor pathum zinga pahni chu apar chotir thei to ani elder mo yu hriat lovin mu chen hian we dragon pa chunga tharau thil ti thena om chu a hiblut mek bokani mu chen chuan thil ti thena tamlu tuk hiblu hian we dragon chu ati che theyang ti angai tua ma se dragon chuan a hma lo om chu a hriat na le chakna atanga chan ve chau ani thu a sei fi ani
atharau lam thil ti thena chu atan atangkai to lova chu wangin Mu Chen chu a thei ang tok hi blue turin ati ani chuti chungpo chuan Mu Chen chuan du am ni adu lova hoi dragon ti chiate bo boro power a in nga emo adu lo Mu Chen a in ngai tlom na le ama a in thunun na chu hoi dragon chot adu hlea afaka ama hum him tura pui tu tur technique chakta pakhat dragon pillar art chu apeta ani Mu Chen chuan hoi dragon chunga thinlung takin lom thu asaya hoi dragon chuan Mu Chen ang mitra atong chu alom hle ani Mu Chen hian mi janghet tak nei ma se mirin omle mingil nei tak ani pok ami ji hian hoi dragon chu hunkal to mi pakhat a hria chhuat tira hoi dragon chuan Mu Chen hne na linkana lindong chanchin a hrenga yemti azota tuna chuan lindong chu the great thousand wala mi chakber ta ji ngami ani level 11 heaven is sovereign se level a thleng to ti asoya aku zum tong vai khat che tlek mang hian alo chuan a khovel chu uvuta a chan tin ngal vek the ani ati lindong hi ama chuan the great thousand wala alo kalma in khovel niam jok martial universe engma nilawa tangin bularon ran chawa ming thanaro pui tak a hlo chuak ani lindong hian mel malian tak tak ama chonti alang ama khing pui hlom tak omma se arel ru a ha dam hle meteor attack vai khat mangin technique chak tak ati chuaka meteor chuan chu mel malian tak chu ati hlum ngal ani hoi dragon hian lindong chu khovel niam joka engma lawa tanga bultanin great thousand wala mithiam chak ber ta jinga mi ani theiti a hria tira he thila hril chan chu hoi dragon hian Mu Chen a thinlung dik zia le atak sadang lambi khi a hmuwa Mu Chen hi tual chung in ti siakna besang academy vel chau thira lungoi meilo turin adua lindong ate anga mithiam sang ber khovel hroi tu lo ni to thin te chanchin mang hian Mu Chen chu a fuyani Mu Chen chuan hoi dragon hne na ahnam an tu sevek chu tun thlangin poi alati empty azota hoi dragon chuan engtika em Mu Chen chu lindong ang boka thil ti theiani a cultivator thena sang ber the great ruler a thlen chuan aram ti chetu tharau sul te chu ti bawa aram chu a siam that sak le ngei a bei sei thuina chang ani Mu Chen chuan engtika em lindong te anga mi chak chu ala ni nge yang ti asoya chu tiang hun alo thlen huna hoi dragon omna rama ajinanga chu ta chuan tharau su zongjong chu ati boral vek ang ti atiamani chu a thu tiama hria chuan hoi dragon chu hlim nei na khata chumi to hoi dragon chuan Mu Chen hne na dragon pal danga pelea a thei to pina pui don ti a hrilani hemirul le nan hian Mu Chen hian a thu tiama hlen nge ya bei sei Mu Chen chuan thil hluro pui tak adong le ta a hoi dragon chuan a thla a akal bo ta a chumi hnuwa sin chu arena akir le a luali chu su si illusion technica ala tang rengani illusion chunga chuan luaklan chu ti hlum vek an nilai a hmuwa su si hian he vision hi mangin luatian sen chuan clan roi tu atana a thanna du thanna diklo asiam ni in a soi dan chuan he hi luaklan te chan tur an hmalam hun tur ania a chan chu luali hi an roi tu ni na ro chun tura thanna ni wangin luatian sen po chu illusion chunga aron langa luali chu engwangin nge a chum te akal san ti azot su si chuan a tha don nai tak chuan luali chuan hum him turin hmalama pan ngala ma se chu illusion chu a hlom zual so luali nge chuan apu chu a that ang main alang ta a chu illusion chuan loklan roi tu tura mitling lo ani ti atilang chiang hle chu ai ngai to boilai tak chu a hmu chuan su si chuan rang tak main a be ngala luali chu na takin a hliam ta ani adin huna hmu hnu chuan su si chuan a to pa chuan luali hian thudik chu a hre chuak ta ti apuanga loklan roi tu ni atling lo ti le rolo tu atana than ani chu thil ti sual ra phlak tak ani thu apuang le a chuti lai chuan elder moyu chuan Mu Chen hian engwang nge cultivation ala zo lo ti angai tua ani na taka chuan ami hmangai em luali chu pona na sataka soi sak mek ani wangin Mu Chen hian spiritual floor pathuna chu apar chotir thengem ti angai tu lai chuan ato pa chuan Mu Chen chuan hloting takin floor pathuna chu apar chotir ta a elder moyu chuan a hlotin na chu mak ati hlea a hlim hle bok Mu Chen chuan level 6 early stage a thing ta a ma se Mu Chen chu man mo turin elder moyu chuan ati ngala atlai le chuan North Spiritual Academy chu amwal pho chun jom zel don ti a hril chuti lai chuan su si chu a hoi kuala engwangin nge academia zirlai zinga chuan
ahun pum puya soi chiat lai point an chan ngam lo tia zota an ma ni chu an lui zata tu mai tinge min do dal ngam lo North Spiritual Academy mi zong hi mi do is a clear khom in ni em ni chapau ze thiana tia an academy ho tu chu ze thian alo nui ve bok North Spiritual Academy zirla te chu engma an ni lawani hi alo ti ve boka loli thin te chu loli bula rang takin an tlan phei nga la susi chuan hne na chang to nia ain ngai lai chuan lightning chak tak mai chu aron tla thanga la a hun om zong chu a thong hlom hle chu ti lai tak chuan wana chuan dragon lian tak lim thla aron langa Dingtian Academy ho tu pa chu a boy ta hle a chan chu senkang senemo li zuan tongemo an lo ki ni in a ria mi zong chu an boy veka he hi lightning pa ngai ani lo mu chen lo thlen to awangin a thleng ani mi zong in mu chen lo le ti an hu chuan an lom hle mu chen ero chun arena hian engthil nge thleng ti ala hrelowa elder moyu chuan mu chen chu arena an nor thla a mu chen thin thak dan chu aro puite chiam lo hle heti la hian susi chu ama challenge ngam anom don empty zongin hoi kuala mu chen a thian de chuan mu chen hi ama challenge tura local ani thuan ril Beisang Academy ho tu pa chuan midang hne na mu chen hi alo le chawa chu wang chuan thil om dan engma a hrelawani alo tia mu chen he na a thian te chuan loli ain hiam na hle ti an rila chu mu chen chuan a hria chuan a buai nga hle a thin rim hle boka rang lu tuk tak main susi chu apana a beng khe soka chu ta susi chu a thin rim hle boina chuak nga la mu chen chun a king pui chu level 7 middle stage a om ti a hria chu ti chung po chuan mu chen chun a hlau lo na sa hle susi ateka pianga block veka atira chun in be na har sat na anei lo susi chuan illusion technique a man lai point mu chen hin olsam takin a ma chon thei ani in be na kal zel chun susi chu a film khur zual sawa attack tam tak hangin mu chen anor na sa hle mu chen hian a inven atan 4-base constellation formation a man ngai ta ani mase formation chun re taka dailova a chenga la susi chu a phur chho ta hle a chan chu mu chen hi a khing pui dang zong aya chak ani wang ani mu chen chu sei sak hre patuma chim hno susi chuan range lian tak nei technique a mang ta chu blood river technique ani mu chen chuan a hlom hle ti a ria tlan chu atuma ma se susi chuan tlan chu ti ra tum lo a to pa chuan mu chen chu atang ta susi chuan mu chen chu thisen chak na in a tharau thil ti then a ti bo vek ma chu nga angai chau ni in angai ma se mu chen chuan a beile ta top san me atum lo mu chen chuan a forgot star scriptor thar mangin blood river technique chu osam takin ati cheta a elder chuan makan lo ti hle mu chen chun re vak lo chau an hmulowa a ma zong an alo chak le to susi chu a boy ru ta hle a mu chen a cultivation level hi sang vak lo angin lama se ateka piang a block sak thei tla tani ti chuan mu chen chuan be pui thak le in na takin susi chu a attack ve le a chu chuan mu chuan Dingtian Academia zirla te chu an boy hle mu chen hi level 6 early stage a chawa oma ma se susi chu a beile thei tla tani a thian te chuan mu chen chu an fak le a chan chu a main mel ma chak tak tak alo be to a molong ji po a be to bok heti la hian molong ji chu senkang sen le li zon tong te chuan an lo zuya an lo in be ve me kani molong ji chuan an be na chu bokin tlan chuan hun ram chang ala mu thawa heti la hian arena mu chen chuan susi hian engi ati le don ti chu a nga ka mu chen chu a phur hle a chan chu hetiak in be na hi nuam ati em wang ani susi hian a chakna zong a hmang vek ti a chiang susi chuan for divine clan zinga su gol clan thil ti thena dik tak chumi zong a mu tir du ani susi churin lo takin a che thu ta su gol clan the secret technique blood armor technique a hmang bok a chakna ti punan a thisen hmangin ral thoma siam bok ani susi chuan mu chen chu a bei zela mu chen chuan a chakna chu maka ti hle ma se chu ti chung po chuan mu chen chuan susi ateka piang chu a bum chun zom zel ani ma se khoi hmuna po kal se susi chuan osam takin aron nei zel theya reivak lawa chun an pani chuan speed in an in el tran ta loli chu alo boi ta hle susi hian mu chen chakna hlo tir atum ni in alo ngai mu chen chuan direct a ma chuna tum ta a thandar ko technique a hmang ve ta ani osam takin susi attack chu adang thei ta chumi hnom mu chen chun
counter attack engemaw zat a nei le a Mu Chen hian thunin a chang ti a chiang hle chuti lai chon su si chun a level san sok na chu a chuang le a defensive technique chu tu mai anti che theilo ni in angai Mu Chen chuan su si defense chu a chak le ti a hria a thi sen hmanga siam ral thum po chu a siam tha thei ani chu wang chon Mu Chen chuan su si beinan attack chak zok amamo ti a hria su si chuan a poison wangin Mu Chen hian spiritual power atlak cham thuai ring su si hian poison na rin chan tlat awangin Mu Chen chuan ngai to na thara neya a thunder poison technique chu hmana tum ve ta ani chu technique chu su si chuan makati hle a ma sia tir chuan mu thein hong a nei lo Mu Chen chuan a bei zui zela chuti lai chuan zoi zoin thunder poison chu su si taksa chun a hriat lovin a dar thein ta ani Mu Chen an hlataka tanga aron be chuan su si chu anui suka Mu Chen hian a spiritual power tamzok chu a hmang zo to ni na ring mi zongzong chu an chakna inkara in thlauna lian tak chu hmu tira du ani su si chuan technique chak tak danga buat sei le a attack nu hnung beratan hmana tumani heti rol hian Mu Chen point a attack chak ber tur a buat sei bok su si a beina piang pumpel tumin Mu Chen chu chak takin a chea atopa Mu Chen chuan su si attack nu hnung ber chu hlotling takin adang theita ani ti chuan Mu Chen an ama ngein final strike a chho tir zui ta a beina chu an a hlea thunder poison chu su si taksa adar to awangin chumi ina a hong chu an a sa zual sawani chu wang chon su si chu attack na takin suin aleng thui hle chuti la chon Mu Chen chu ading renga besang academy zirla te chu an lo lom hle a chang chu Mu Chen a chak zok nia an hriat wangani ma se su si hian a chak lo na chu a pom theilo Mu Chen an hnung lama hoilet lai chuan su si chuan Mu Chen hian a hmusit hle ni in a hria chu beilet na hunram chang hmu chon su si chuan sneak attack a nei ta a ma se Mu Chen chun awesome takin alo dots le su si hian diklo taka a be wangin Mu Chen chun strike back atum ta ani diktak chon Mu Chen hian tum nei takin su si chu ama attack turin a thlem zo ka lo ni dingtian headmaster chuan inrol a du'a ma se an lo dang ngal Mu Chen chun hloting takin attack danga nei le a su si taksa thunder poison a inject bel le bok chumi hnuah dingtian academy headmaster chuan su si chu su kol kan zinga mi ani awangin in beina chu ati top ta ani Mu Chen chu nora tuma ma se besang academy headmaster chuan alo dang ngal besang headmaster hian dingtian headmaster chu zirlati in beina a enrol awangin a sei se ngala dingtian headmaster chuan su si chu hum himala tum renga Mu Chen chu anun rong lutuka a thil ti chu za thlak ati thu a sei bok besang headmaster chu anui me meya su si chu a chaklo to a chu ti rualin snake attack ala nei thawani ti in a chang le ta Mu Chen chu a in veng runga chawani ati chuti chungpo chuan dingtian headmaster chu ala lung oilo chumi hnuah besang headmaster chu spiritual academy competition na hun ala omle tur thu a hrilani chuta chuan besang academy in an lo ngak don ti a sei bok dingtian headmaster chuan dingtian academy pan na portal a honga azirlai te chu a hroi kir le ta ani su si hian lemna taka tor wangin dingtian headmaster chuan su gol tlan chuan he thili an ngoi bo pui don lo ti hrilin avo zuya spiritual academy competition a chuan thilian tak a thleng nge yang ti a sei bok an kal hnu chuan Mu Chen he na chuan zilai zongzong a tilom hle a thian te point a changna mak tak mai chu an fak hle a tuna chuan dingtian academy chu in chuang takin an che thei to lo amai ro chu luali chuan Mu Chen chu angai tu a su kol klan te chuan an target me ang ti a hlau hle Mu Chen chuan angai poi mo lowa su si khana hliam che a chantok a hmuani kha ati du chawani diktak chuan Mu Chen chuan phuba alala tok lo ni in ala in hria elder te chuan Mu Chen a thil ti chu an lo faka thunder poison technique a man thei dan chu an tha chiang hle bo academy hruai tu chuan Mu Chen chu vai khata fak le a Mu Chen hena dingtian headmaster in avo chumchanga lungai lo turin a hrila a chan chu besang academy in an veng reng don wangani spiritual academy competition lo om tur chu Mu Chen tan chakna lan tir tak tak na hun ani don ti a hril zuya ma se chu ta chon su si hi aking pui om chuna ni don lo genius chak tak tak tam tak anom don ani chung zinga pakha chu spiritual le na Mu Chen a om lai a hmel ma jizuan ani heti la hian mi pakha chuan atira tang khat Mu Chen le su si te in bena chu alo en reng to a
hemi hian molong ji chungchang po a hre chiang hle chu pa chu a thil hmu awang chuan a phur thar hle chumi hnu chuan a sin chu li zon tong le senkang sengte a in thak le a molong ji chu tan chhuat tir tum lowin an chun zom zela vane thla takin heta hian episode chu a top tari ani